Ole buing Chapter-1, Class 9 Math, Chapter-3, Compound Interest and Dawhna, Ilokpakalawan Takin dawnnia. Kesuan amata ini, zawhna kan duhmain, kan chiah-3 mote, kan sikot, watanga, thei takin longal dawnnia. Kesuan jengka, persa apung amin kan duhthusam, kata apung ka, interest kan duhthusam. Kenapa sebelah tuan? When the interest is calculated annually, mo ini jadi tuan apung ka kum khadana thu tan tuan kum khata thu tan tuan mo jadi tu kum khata thu ta tan apung kum khata za tom pa na apung ten na. When the interest is calculated annually and tuan formula kan tu kan ya amount equal to p bracket 1 plus r by 100 power n in the done. Apa na tuan? When the interest is calculated half yearly, ini jadi tuan apung ka kum sen ke dengan thu tan mo kum sen ke tu za tan apung ten na mo interest is calculated half yearly and tuan kan formula nan tu amount equal to p principal na mo bracket 1 plus rate r by 2 into 100 to the power 2n mo half yearly and interest ka formula kan function dawnnia. Kesuan formula A te, B te, R te, N te oma khang kha ini awam je kan kesuan kai entai la. A su amount na ni awam je tu it is the total money which is paid back by the borrower. Ini awam je kan kesuan amount to apung te na avaya mo apu sapu ki na arun la kha na kan amount tu. Amount equal to principal plus interest. More principal into the entire la. Principal for principal. Oh, this is the sum borrow. So the apu kata. More this principal to nine sana. Then amount to with the apu le apu ngaka antamita amount to ngaka. More. So has the rate. R kaum le tani. Any rate to the one. Interest is generally given in percentage for a period of 1 year. More. Kum khat chung apung ka na mai ta mo percentage zong mo kum khat ta chung za na apung mo rate percentage ka umbrella 50% mo apung da pa kum khat ta chung za percentage na apung ka ta kan ya percentage ka ka rate percentage na ta ne this is ha in time ka umle ta it is the period for which the money is borrowed mo sa aku kuntung aru kuntung na kanya mo kesuan compound interest ni le ta ni compound interest dong ro kita te compound interest from like na ngai ta ni compound interest go to amount na principal mo sa aku zong aru na zong asanga aku sa aku ka ta tuan aku kha le so ka kesu compound interest ka tu ni da le mo amount na principal mo amount ka ni ta arun na zong apung kena na arun na zong principal tu apu sima mo tu sa apu ka sina kan ta amount minus principal tu ka interest na ta jadi ta po mo na ilo je so simple interest formula ha kan mga to om takin kung lang de ko ta ni simple interest equal to PRC by 100 ta ni kesuan zawhna to ni formula ni kan check din ni mga ya annually ani sin ay formula kan tanga half yearly ani tuan ay formula kan dawnnia. Zawhna kapatna tuan calculate the amount and compound interest on rupees 8,000 for 2 years at 12.5% per annum compounded annually. Ini adalah objek tuan. Calculate the amount meron total compound interest meron total on rupees 8,000 for 2 years at 12.5% per annum compounded annually. Oh, kesuan principal hi 8,000 ang tani. 8,000 itu sa apu ka kum hitung rutuin. No, kesuan kum kata 12.5% ay na kum katitani. Kesuan ini meron total kesuan arun na zong kan meron total. No, kesuan arun na zong kan meron total apung kan meron total kum hitung ang dapat ni apung kita meron total.
It can have compounded annually at the time. On the two, an amount formula can constitute annually more. Interest calculated annually and formula can be amount equal to principal of 1 plus r by 100 power n. You can formula constitute the time. This one principal chiah 8,000 linear. Then time account 2 years from the start. With our account 12.2% in the time. Target rate each section in Oma, consume the Bangai Tani. And today consume the non consume one, 12 1 by 2 e, 12 plus 2 can multiply and have no assuming can be like 12 2 or 24, and can be 25 in the time. Equal to 10 12 to 24 plus 125 by 2 more. 25. 25 by 2% can be read in 25. Simple in the dialogue. Amount equal to P 1 plus rate by 100 power n can be P aya 8,000 can be 1 plus rate capital 25 by 2 into 100. 100 capital of formula means then I have 2 more. 8,000 1 plus 25 by 2 into 100 power 2 maybe at one say down then can say 25 by 2 but can say 25 by 100 can say 5 can say 25 and I'm going to 5 in 5 5 by 25 5 can say 100 is 5 2 r 10 20. 5, 20 or 100 from the time. Because 5 play, I think they don't play 5, 1 is 5. 5, 4 are 20. This is anything in that. Amount equal to 8,001 plus 1 by 2 into 4 can be done. This one, 2 into 4 can multiply. Next up. Amount equal to 8,000. 1 plus 1, 1 plus 1 by 2, 4 I 8. More power 2 hollow box. This one by the 2 1 plus 1 by 8 in the yard. Apply 1 is 1 by 1 anamita. 1 by 1 anamita. LCM can be done. Next up. This one amount equal to 8,000 more ika. By the 2 or 1 LCM can be 20 anamita. Second one here, 8 multiplied to 1 into 8 to 8 more. I should not multiply and I 8 1 is 8. Take a look at 8 here and 8 multiplied to 1 more. 1 into 8 to 8. I should not 1 into 1 to 1. 8 plus 1 and I'm done for 200. Then the player amount equal to 8,000. 8 plus 1 to 9. P 8,000. That is 9 by 8 can just power 2. Get to 9 by 8 that we are home to 9. Then the player amount equal to 8,000 multiply 1 in Karahin multiply from get to 8,000 multiply 9 by 8 can get 8,000 multiply 9 by 8 into 9 by 8. That's one. That's a 8,000 8. That's a 10 or 8 in a 8 1 is 8. No, that's 8 1 is 8. And yeah, 0 2 is 0 1,000 is 4,000. It's 1 8 1,000 to 8,000 This one is here 1,000 and the 2 no 8 one of the deck power. 8 one of the power, you can 2 one of the deck power, can then stand by 9 one of the deck. This one 2 of the 8 into 2 of the deck. 8 1 is 8. I'm not going to 8 1 is 8. 2 along my 10 8 2 along 20 so 8 anh em này biết rằng 8 2 are 16 8 3 are 24 and yes so 2 come out 8 2 are 16 16 is anh em chúng ta lấy
from near 16 kala from 4 loma 14 lo setan ei 540 oh 1,800 divided 125 kala so aku nak kamu tahu itu ini kan tak leh 125 multiply 9 into 9 sama ya 125 multiply 9 into 9 2 or kan dah ada kamu ini kan berapa itu multiply yang 125 981 no 125 multiply 81 ke 2 oh 1 0 1 2 5 kalau suap kali oh berapa di tengah 9 into 9 multiply 1 which is 1 0 1 2 5 kalau suap kali amount kan suap ka compound interest kan gong de le halang a formula kan nei ta compound interest equal to amount minus principal mo compound interest gong tu chuan amount ka kan principal kan nei na tanga ka lo suap ka compound interest tu ni ta ni mo amount ka ini kan find kan tu chuan amount kan suap kia ta ya 10125 mo cái principal tu aku mani pi ka cái thaoถึงka ni ta ni Kecuali tak dalam tarilah amount ayah 10125 kan mereka minus principal kan mereka oh 8,000 kan mereka jadi 8,000 kan mereka dan tak dalam tarilah amount 10125 kan mereka principal 8,000 kan mereka tak Thailand kan mereka kan 10125 minus 8,002 kan mereka which is ya 2 1 2 5 kalau suapkan oh berapa tetap hello maya oh tetap tu kan harus tinggal yang lalu 10125 8,000 kan saya suam 2125 si alam suapkan itu compound interest kum ni thung apung tu dan ni dah ni tengah di alam ni tadi zawhna panina chuan calculate the amount and compound interest on rupees 125,000 for 1.5 years at 8% per annum compounded half yearly. Tapo hin amami ang chiah khan amount le compound interest kamiron zota ta principal kat principal 125,000 kan ya ta n time 1.5 years kan ni bok ta rate pum khachunga punza chu interest chu 8% per annum anita ni amai ro chu heta compounded half yearly aron te ta kumchan be chungin a interest apung aron te ta ni omje chu formula half yearly formula kan man angai ti na ni ta ti chuan principal 125,000 kan nei ta rate 8% kum khachungin chu thota ila kum khachungin 8% in apunga mo time ka in second nei ka 1.5 years n equal to 1.5 years chuan time hi mixed fraction angin homa kan siam rem angai ta ni 1/2 mixed fraction kan te kan siam rem ka halai mi le moi mi kan multiply 1 2 are 2 mo achunga mi belangai in sange niang 2 plus 1 2 3/2 lo chuak ta ni ti chuan half yearly formula half yearly amount formula chu tahin kan nei ta ni amount equal to p 1 plus rate divided by 2 into 100 power 2n mo heta 8% hi rate hi per annum kum khachunga pung angin ron soya ma seta half yearly aron tisia chuwang chuan rate po kha kumchan ve ha kan chu tanga ya chuwang chu ni a formula r by 2 aron ni na chan no rate hi atira du chuan heta r by 2 tilawin atira hian 2 in kan divide ngal thei mo kan du chuan ma se formula 2 kan da ngai to lawang atira heta by 2 kan ti to chuan mo amero chu heta ti lo pon a formula angin hian shata ila all sum zo ti chuan principal je tu kan neya rate 8 kan nei boka 2 into 100 an hoya kan neya 2n kan nei n 2n hi kan hriat le angai ta ni n kha chu 3/2 ni ta ma se ta half yearly formula chuan
2n man ita a chu bang chuan 2n hi kan siam le phot angai ta ni lai n tai la 2n kan nei ta ni n kha chu 3/2 ni ta 2n ani chuan 2 le n kha ni ta mo 2 le n kha 3/2 ni ta ni a chote the chung kan chok te yang o ta hian chote zel tur a chote the lo chu multiply to pani mai o ma se he ta 2 om ve ve ya kan cancel thei ti hian mo ti chuan enge kan nei ta 2n equal to or 2 kan cancel ve ve chuan 3 la chuang ta 3 kha 2n tur chu ni ta ni om je chu a formula 2n a ya hian 3 kan mang hon ti na ni ta ha ti chuan principal a rupees 125000 kan nei ta rate ta 8% kan nei a chuan 2n a khan 3 kan nei bok ta ni chun half yearly formula a amount equal to principal b 1 plus rate r by 2 into 100 to the power 2n kan nei ta ni ti chuan next amount equal to principal pi a khan o helai mi kan mang thei to a 125000 bracket chunga 1 plus rate ka 8 ani ta 8 by 2 into 100 to the power 3 kan nei ta ni 2 and I khan 3 kan mang thei to ta ti chuan helai bracket chung hi kan chin felangai ta ni ma sa in 8 by 2 into 100 he kan chok te them ti kan en photang 2 in chon tum ma sang 2 1 is 2 ta hian 2 in ang yang 2 4 r 8 mo ti chuan ang kan nei ta 4 by 100 kan nei ta ni kan chok te le them 4 or 2 pon kan chok thei 2 2 are 4 te pon na ti thea mai ro chu 4 le 100 he chok te them ti kan en meang in du chuan 2 pon in chok te thei ka ti kha ti chuan 4 1 is 4 kan nei a 100 ti 4 ang e omang 4 2 are 8 no 2 loma 20 ni ta 4 5 are 23 om je chu 4 25 are 100 ti na ni ta ni ti chuan enge kan nei enang next amount equal to p kha or 125000 p kha ni ta bracket chunga 1 plus ta numerator khan e kan cho chu kha 1 ani ta ni anoya 25 1 by 25 bracket chunga kan nei power 3 kan nei bok ta ni ti chuan bracket chungi en le tai la nge kan ti thai kan ti chuan ala cho thei ta LCM kan la thei ta ni helai 1 hi 1 by 1 angai ta ila 1 le 25 by LCM kan la don ta ni ama question ma sang ho kan chang don ti na ni chu 1 le 25 by LCM niang next amount equal to 125000 mo 125000 bracket helai LCM kan lang 1 le 25 by LCM kan ti chuan 25 ani ta ni ti chuan a dot le chuan 1 hi entire la denominator 1 hi 1 hian eng number nge a multiply ang hela LCM 25 multiply chuan kan ti chuan 25 hi ni ta 1 into 25 to 25 kha chunga multiply ang ai 25 1 is 25 plus dot le hela denominator 25 hi kan en ve le anga 25 hian enge a multiply yang eng number nge a multiply yang 25 multiply chuan ti kha kan ngai to le tur chu ni ta nge niang 25 1 is 25 1 ani ta a chunga multiply le yang 1 into 1 to 1 more amount equal to p 25 plus 1 by 25 power 3 kan nei le ta ti chuan next he kan bel thei amount equal to 125000 p kha ni ta into 25 plus 1 exactly yang 25 plus 1 to 26 by 25 power 3 kan nei ta ni te chun nge kan nei nang next amount equal to 125000 26 by 25 power 3 om je chu bracket power 3 hian 26 by 25 chi hi a ma om je chu 26 by 25 pathum om ti na 26 by 25 hi sang yong kan ti chuan pathum om ti na chan chu power 3 ni wangin ta power 4 chu ni se mali kan zia kang next amount equal to
125,000 into 26 by 25 pathum kan ziak to ta ni power 3 ti to lovin mo 26 by 25 26 by 25 26 by 25 ti chuan amount hi shatur chuan he kan chaw kan chaw te thei dan dan kan chaw te ta kan chaw pumangai ta ni amount shatur chuan ti chuan chaw te kan tumang tu na ta denominator 25 pathum oma 5 in chaw te tumang ta 12500 hi 5 in chaw te theya 5 in chaw te tum sang ta hian 5 are 25 cái này phốt ta thì xuân hay 5 bên thay ngém 5 thì ngang nghèo mắng 5 2 are 10 12 và hiền 10 cái là tổ ta 2 là ổn ta này 25 phần này là chiang 5 are 25 chuan 25 number pa ngai chu ra 0 khalom ta ni 0 chaw om to bangin ta kan jek top thei 0 0 0 thì hian kan sel to ta ne voi khat chu cho kan chok te chho je lang 5 1 is 5 hey 5 in 5 are 25 thì hian 0 pathum om bok ta thì hian 25000 5 kan so te chuan 5000 alo chuak ta ni kan kat le thei 25 pakhat chu aral chiat ta ti khan dot le 25 pakhatin so te kan tum ve le ta hian 5 are 25 ai te booking chuan he ta po hian 5005 kan so te chuan en teng eniang 5 1 is 5 0 pathum om le thei ta kat ni thum 0 ก็จะกันกันเซลแข่งอยู่ว่าที่ขันเราผมจัดจังที่เฮียนที่ชวนดดเหลือ1000เหลือ5กันจบเลยเทียม5เป็นอะไรจบเลยเทียมอะไรที่ตาเนี่ยแต่เฮียน5 1 is 5ให้ที่5 in 5 2 are 10 0 ปัดนี่0 ปัดก็จะกันละตัวตาที่เฮียน200 คาลงตาเนี่ยส่วน5เป็นกันเซลเลยตัว25คาลงเลยตาเนี่ยให้ที่5เป็นกันละจบเลยเทียมเห็นใช่ไหม5 are 25ส่วนไอ้ที่5 in 5 4 are 23ที่ส่วน0ประกาศละออกมาตอนนี้เราเปิดเลยไม่ยังที่เฮียนที่ส่วนนี้กันในตา40 by 5กันในตานี่26 by 5ซึ่งเขาจะเทแล้วว่าเขาจะกันซื้อเราแล้วว่าจะเทแล้วเขาจะ40 by 5ที่กันจะเลยเทียง5แต่ส่วน5 1 is 5เป็นอะไรงานไม่อยาก5 1 is 5 5 for 40เองงั้นเอามัง5 8 are 40กันในตานี่ที่ส่วนนี้กันในตา amount equal to 8 multiply 26 multiply 26 multiply 26ที่เห็นกันเรียกอะไรไหมยัง amount equal to ตา8กันเนี่ย8 multiply 26 ปฐมค่ะ26 multiply 26 multiply 26ที่ข้าง8 เลย 26 เลย 26 เลย 26ที่กัน multiply ส่วน amount ที่กันใช้โดนตาเนี่ยจะเงี้ยส่วนกัน amount equal to multiply ตาอีลาจะเงี้ยนี่ตัง8 into 26 into 26 into 26ส่วน multiply ส่วนให้เราส่วนตาเนี่ย140 608 608 ราฟะก็ multiply แค่เราตา in multiply ไทยไม่กระเริง
8 le 26 and multiply nga answer atangin 26 and multiply le nga answer 26 and multiply le nga hei lo chua kang mo amount ta rupees 140608 hi lo chuak ta ne ti khan amount cho kan chok chuak to a compound interest is ong le khal ta ila eta compound interest equal to amount minus b mo compound interest kan zon don chuan amount na tangin principal kan ta subtract anga khatalo chuak kha compound interest chu ni ta ni en ta ila compound interest equal to rupees amount ka chu 140608 kha ni ta ta kan zia ka minus principal ka nge kha 125000 kan nei ta ni principal a mo kan minus anga alo chuak ka chu compound interest kha ni ta ni compound interest equal to minus ta ila engzang e chuak kang 140608 atanga 125000 kan subtract chuan engzang e niang ta minus ang ho 140608 125000 minus ta ila 8 0 kan pai chuan 8 lo chuak anga 0 0 chu 0 6 0 kan subtract chuan 6 lo chuak ka tichon ta kan mapu kanga 0 ni sia dai si lawa kan pu kanga pakhat 10 lo ni ta ni 10 na 5 kan pai chuan 5 ani ta tichon helai 4 hi 4 atang hen pakhat kan pu to chuan 3 lo ni to a 3 a 2 kan minus chuan 1 lo chuak ta ni ta 1 minus 1 chu 0 mo je ngai lo ngai lo chuak ta le 140608 minus 125000 so isang yan yang 15608 lo chuak ta ni rupees 15608 kan chuak ta ni compound interest a ti chuan kum khat le chen ve chunga arul chu nuai khat singli zaruk le pariat ani ta amount kha mo ti chuan kum khat le chan ve chunga apung chu sing khat sanga zaruk le pariat thi lo ni ta ni zawhna pathum na chuan find the sum of money to be invested which will amount to rupees 9261 at 5% per annum in 3 years compounded annuallyenge azon hom zia kan ti chuan kum khata za panga 5% apungin kum thum chungin rupees sangkwa 9261 klingkhom turin bank ka paisa engza nge kan vadang ti kha azo nei na meron zo chu ni ta ni ti chuan principal find the sum aron ti chuan principal ti na khani mai ya mo ti chuan principal kan zon tur chu ni ta amount ta paisa klingkhom tur ka engza nge kha amount kha 9261 ani ta ni kum khata engza nge pun kha rate kha 5% kum engza chu nge kha kum thum chu ani ta ni time kha mo ti chuan hai ta compounded annually aron ti ta interest kha kum kha chung ani awangin annually a amount formula kha kan manangai ta ni amount equal to p 1 plus rate by 100 power n ikan formula man tur chung ni ta ni ti chuan p principal kan zon tur ani ta a amount ta rupees 9261 kan nei ta a rate ta 5% time a 3 years kan nei bok ta ni ti chuan amount equal to p principal 1 plus rate by 100 power n kan formula man tur ani ta ni ti chuan amount ta hian amount a ya hian amount 9261 ni kan zia thei ta a 9261 equal to p kan zon tur kha ni ta ni bracket chunga 1 plus 5 by 100 power 3 mo 5 hi chu rate kha ni ta power 3 hi chu time kha ni ta ni ti chuan ama sain bracket chu hi kan chin fel phot angai ta ni ti chuan ante kan chong kan ti chuan 5 by 100 hi kan chok te thei mo 5 hi kan chok te thei 5 1 is 5 100 hi 5 in thei 5 2 are 20 5 23 are ang ani chu 5 20 are 100
the chuan 5 1 is 5 enge kan nei ta 1 plus 1 by 23 kan nei ta ni the chuan helai 1 hi 1 by 1 anga kan ngai le thei ta ni the chuan kan chen fel dong chu LCM kan lak le phot angai ta ni 1 plus 1 by 23 ta 1 by 1 anga ni ta 1 le 23 enge LCM niang 20 ni ta ni so next amount kan jek le thei ta 9261 equal to p principal bracket chunga 1 le 20 ya LCM chu 20 ni ta ni ti chon ma sign 1 by 1 a denominator kan tai la 1 hian LCM 20 chuan chuanan multiply chuanan enge multiply yang enge mo kan ti chuan 20 khan ni ta ni 1 into 20 to 20 kama mo tak kha chunga multiply yang ai kha 21 is 20 more plus 1 by 20 ni to ta 20 hian enge multiply yang helai 20 multiply chuanan kan ti chuan 1 he ni ta ni chunga multiply leng 1 into 1 to 1 more amount equal to 9261 equal to p principal more bracket chunga 20 plus 1 by 20 power 3 kan ni ta the chum bracket chunga mi hi at numerator 20 plus 1 hi kan belangai ta ni jangen yang 20 plus 1 to 21 kan ni le ta ni next 9261 amount ka more equal to p principal kan son tura ka so 20 plus 1 to 21 by 20 power 3 more the 21 by 20 chia hi 3 power 3 hian a huwa ma the 21 by 20 chia hi power 3 hian a huwa ma p chu huam ve lo ta hom je chu 21 by 20 pathum a hom ti na ni ta ni the next kan jek leang amount 9261 equal to principal p kan zon tura multiply 21 by 20 pathum awai thum kan ziangai to power 3 kha pathum ti na ni wangin 21 by 20 hi waithum kan zia kang p into 21 by 20 into 21 by 20 into 21 by 20 kan nei ta ni the zawhna meron zo ber chu sum of money khan ani ta sum of money chu principal khan ni ta ni om je chu kan zon tura hi amala kan da ngai ta ni mo p hi amala kan da chuan 21 by 20 21 by 20 21 by 20 le lama kan son angai ta kan cross multiply angai ta ni mo 21 hi achunga oma equal to le lama kan son chuan denominator a om do anwai a om do numerator reng equal to le lama kan son chuan anwai lama omang ti chuan denominator reng anwai a om reng hi equal to le lama kan son chuan achung lama omang numerator a an omang ta hin en tai la 9261 20 le lama kan son chuan achunga om helai 20 le lama kan son chuan achunga om mo helai 20 le lama kan son chuan achunga om so tiang che chuan a numerator howi son tai la le lama anwai a omang 21 le lama kan son chuan anwai a 21 le lama kan son chuan anwai a mo hei po le lama kan son chuan anwai a kalang kha cross multiplication rules ani ta kha kan follow lo chuan so dik ngai na om lo ania khlai kha kan phim kor thin don nia the 9261 multiply 20 by 21 multiply 20 by 21 multiply 20 by 21 kan nei ta ni equal to principal mo sum of money kha the sum of money principal zong tur chuan chok chuak tur chuan hei hi a thei dan dana kan chaw te ta kan chaw pum kha ngai le ta ni mo the chaw te tum don tai la 21 hi 3 pona thaya 7 pona thaya 3 in 3 in chaw ma sak tumang 7 in kan chok te te ang hindu dan dan in chok thei ka ti kha the 7 3 21 is 7 in kan chok ma sa te ang 7 3 are 21 hei poi 7 in thei ngem 7 9 ania 7 at hei ber tu chu 7 1 is 7 ani ta 9 na 7 kan lak sun 2 ala chuanga he nei hen 22 ni ta ni 7 in 7 3 are 21 chuan 1 a chuang le ta ni 16 ani le chia ta mo
22 ni ta 21 a 21 kan la 7 3r 21 ani ta chuan ti chuan 16 ani che ta ni 7 3r 21 ania 16 ani chuan 7 2r mo 7 2r 14 mo 16 a 14 kan lak chuan 2 chuang le ta ni mo 2 chuanga ta 1 oma 21 ani le che ta ni mo 7 3r 21 mo hi te kan cancel la kan share kan cancel thei mai lo chuan 7 in divide ula mo helai lo chuak tu kha chu ran chuak mai ang te chuan 7 na ka cancel chu thei il 1 3 2 3 hi ran lo chuak ta a 3 chu te tum le nga lang o 3 1 is 3 a hian 13 and 3 nge nei ber niang 3 4 are 12 no 13 and 12 kan lak chuan 12 or 1 as well 12 ani le chia 3 4 are 12 that's one or rala ta 3 ta 3 1 is 3 hian no that's one or ta 21 pani lai kan la ya ta 4 4 1 kan la ya that's one kan du chuan 7 pon kan cancel le thei 3 pon kan cancel le thei kha kha kan du dan dan in kan chok thei o ai cancel thei phot chuan this one or 3 in cancel by 2 3 7 are 21 ani ta ni hey 3 in thayngam 3 1 is 3 4 are 3 kalak to chuan 1 ala chuanga 14 ani chia ta ni this one 14 na 3 in hyper to chuang nge niang 3 4 are 12 3 4 are 12 this one 14 na 12 kalak to chuan or 2 la oma 21 ani le chi helai 1 en hian no 3 7 are 21 hian this one key 7 akan cancel le angai ta ni ta 7 kan la nei ta hei hi 7 1 is 7 hen sang in 7 in 7 2 are 14 7 1 is 7 mo te hian 147 2 7 21 are 147 no ta 21 kan ne ta 21 oma 3 ve la chok te to lawin ama le ama ho ting kan cancel thop thei to ta ni no 21 into 1 ta po 21 into 1 ti chuan ange kan nei tak le helai a hian 1 kan chok chua ka ta zikela 1 multiply ta 20 oma ta po 20 om le bok ta 20 pakhat ka om le a equal to principal kan nei ta ni this one 1 le 20 le 20 hi kan multiply anga principal chu kan mo chuak ti na ni ta ni in sang nge niang multiply yang 20 are 400 400 into 22 8,000 alo chuak ta ni 8,000 equal to principal hian no the one principal 8,000 kan chok chuak ta a sum of money chu 8,000 kha ni ta a this one ti hen kan conclude thei ta ni therefore required sum ten jek mayang req required sum equal to rupees 8,000 ti hen kan conclude thei ta ni zawhna palina chuan find the rate of interest per annum at which the sum of rupees 2,400 will amount to rupees 2,646 in 2 years compounded annually zawhna hian kum khata engzat person in nge apun ti kha he zawhna meron zo hi ni ta ni ti chuan sum of money principal p ya 2,400 meron pe ya amount ta rupees 2,646 meron pe bok ta this one time kha 2 years ani ta ni rate of interest rate
percentage kum khachunga apun mo exact percent nge apun ti kha he zawhna mi ron zaw ber chu ni ta ni ti chuan amount equal to p principal bracket a 1 plus rate r by 100 power n mo amount formula kan pang le dawna ti chuan amount ta kha kan nei kha amount ta hian rupees 2,646 kan nei ta kan mang don ta ni ai a hian kan zia kang 2646 mo principal I 2,400 kan zia le anga 2400 ti chuan 1 plus r ka chu kan zon tur ania r by 100 power n ai a khan true kan zia le ta ni ti chuan r rate chi kan nei lawa a value kan zon ngai ta ni ti chuan amala ta te kha langai do na kha kan target tur ani ta ti chuan le next a chuan bracket chunga mi hi amalin kan dang next a chuan omje chu principal 2400 2400 hi equal to le lama kan son phei angai ta ni ti chuan equal to le lama kan son phei chuan a chunga nge an moya omang kan ti chuan an moya kal don ta ni cross multiply kan zom angai ta 2400 hi a numerator a oma kai lama kan son chun an moya kal don ta hin en tai la 2646 divided by 2400 equal to bracket a 1 plus r by 100 power 2 ti chuan le lampang p le amount kan da du na kha kan chote tangai ta thei dan da nen chote kan tumang tinge niang true in chote tumang true 1 is true 62 ai ngang e umang 2 3 are 6 42 are 2 2 are 4 62 3 are 6 so they can't 2 in kan cancel ta numerator chu so a denominator hi 2 in chok te veang 2 1 is 2 2 2 are 4 mo 0 pa ni so tin cancel le mal top thei ta ai po 2 in kan cancel le to ta ni ti chuan a dot le a 3 in 2 in kan le cancel them numerator hi to pa 3 oma 2 in chote thei lawa 3 chote kan tum le leang 3 4 are 12 mo 0 pa ni chu kan jek thei ti hian 400 lo chuak ta 3 in kan cancel la ai cho numerator 3 in chote thei ngam 3 4 are 12 som pathuma som patni kan la to a pakhatala banga lai min an 12 ani chi 3 4 are 12 mo that's why 3 1 is 3 you can a numerator po 3 in kan chok te le to ta ni this one next a 441 ta kan ya numerator and denominator of 400 441 divided by 400 equal to 1 plus rate by 100 to the power 2 kan nei ta ni ta hian power 2 kan nei ta mo ti chuan helai hian power 2 kan hmu chu ve kha ngai ta ni a hom je chu 441 eng square nge mo 400 eng square nge ti ha kan san chu ngai ta ni ta hian power 3 om ta seng chuan ta hian 441 eng cube nge ti kan zawang 400 eng cube nge ani ti kan zawang mo a mai ro chu he question hi chuan ta square oma mo ta hian square kan san chu ngai ta ni square root zon te square root zon te kha class masala ma khan kan zir to kha lo ngai poi mo la 441 eng square nge ni yang ti kan zon ngai ta 441 eng square nge ni yang 441 chu in zong chong don square root kan thiam to kha 441 chu 21 square ani ta this one 400 eng square nge ni yang 400 chu 4 to 2 square ani 0 pat ni ma pakhat kan la thaya ani lo phon square root zon dan pa ngai kan zong dok thei 400 chu 20 square ani ta hian mo the chuan 21 po square ha 20 po square ta ni hian kan jek thei ta ni 21 by 20 ti hian whole square ti hian kan jek thei ta ni ta hian en tang le 441 kha 21 square ani 400 kha 20 square ani mo ti kan jek ta ni 21 by 20 whole square equal to 1 plus r by 100 to the power 2 mo
ti chuan le an power hi en tai la ta square oma ta po square oma an power kha ai nang ta ni je chu kan cancel thei thi na mo equal to le lam inang che kha chu kan cancel mi thei ta square kan cancel la ta po square kan cancel ta ni ti chuan square kan nei to lo ta te kan je kang dat le a chuan 21 by 23 equal to ta po bracket ang ai to lawa square on to lo wang 1 plus rate ka chu r the value kan zon to ka ni ta by 100 mo ti chuan r hi kan je tha hian rate by 100 tien r hi amala kan da anga ya amala kan da don chu helai wan ni kan son phei le phot angai ta ni ti hian 21 by 23 1 ni kan son phei chuan minus 1 mo equal to side a number kan son ve nen chu assign en kha kha equal to r by 100 kan la nei bok ta rate by 100 ti chuan helai 1 hi 1 by 1 ang ani ti shet to LCM kan la liang 21 by 23 minus 1 by 1 1 le 23 LCM chu 23 ni ta ti hian 23 ti kan chu kan sia thei le 21 minus 23 ni je kan ti chuan 23 hian 23 multiply chuan ang number ni amamo 1 mo 1 amamo ta achunga kan multiply chen 21 into 1 chu 21 minus kan zia ka 1 hian ang number nge multiply ang 23 multiply chuan an kan ti chuan 23 ni ta ni 1 into 23 chu 23 23 into 1 chu 23 mo ti chuan elam rate by 100 column ta ti hian ti chuan 21 a 23 kan subtract ang ai ta in zat nge niang 21 minus 23 chu 1 divided by 23 equal to r by 100 r by 100 iti hian ti chuan le r hi amala da kan tum le ang next sa chuan mo kan meron zo ber chu rate kha ni ta chu bang chuan r value kan zon chuan rate of interest kha kan zong kan chok chuak ti na kha ni dong ta ni ti chuan ai hi rat le lok ta la ta kan zia kang r hi amalin ta tai la 100 kan son anga ya 100 hi khang kan son thei kha numerator 100 into 1 is 100 no then zek le mayang 100 into 1 chu 100 divided by 23 equal to r che count ta ni rate ti hian no ti chuan hei kan so te tanga ya 0 pakhat kan tan se langa enge la kan nei tak 10 by 2 isang chu kang 5% kan chok chuak ta ni rate ha chuan ti khan rate of interest to 5% ani ta ni mo athuin kan conclude anga therefore rate of interest is 5% no per annum tin kan conclude dawnnia zawhna pangana chuan find the time in years at which the sum of rupees 12,000 will amount to rupees 13,891.50 at 5% per annum compounded annually. Ingi azawhna omzia kan ti chuan kum khata 5% na pungin singkhasang ni pok ta angila mo kum engza ta nge amount kha singkhasang thum zaria somkol bakhat 0.50 lo ni yang ti kha e zawhna miron zo chu ni ta atai ma kha miron zo ti na ni chu mo ti chuan sum of rupees 12,000 of principal ani ta principal a singkhasang nei kan nei ta amount ta singkhasang thum zaria somkol bakhat 0.50 kan nei bok ta amount ta rate chu kum khata 5% na punga kha rate ani ta ni 5% kha ti chuan time in years mo akum kha miron zo ta ni kum engza ta nge
amount kha sin ka sang thum zare som ko pakhat 0.50 aniang ti kha azona meron zo ber chu ni ta ni ti chuan a equal to b bracket 1 plus r by 100 power n formula kan nei le ta ni ti chuan a I kan zia tur chu amount 13891.50 kan ziak thei ta a I kan ziak ka nga pi a chuan principal mo 12,000 kan ziak le anga bracket 1 plus ri khan rate kan nei kha 5% mo rate ri khan 5 kan ziak ka nga r by 100 power n mo n hi chu kan zon tur ania time kha mo chuwang chuan n ka chu kan neng ma kan nei lo ta ti chuan n kan zon don chuan principal 12,000 ni kan son le ngai ta ni khoya nge kan son ang kan ti chuan cross multiply kan hre chuak le anga equal to le lama kan son chuan 12,000 chuan hoi lama kalang mo next side en tai la amount kha 13891.50 divided by 12,000 mo an moya kal chia ta ni equal to it's one tai en le tai la 12,000 bracket 1 plus 5 by 100 power n mo bracket chung hi ta yin kan chin fe langai ta ni mo cancel thei kan se langa LCM kan la don bok kan la bokang ti chuan cancel chinang 5 hi 5 1 is 5 mo 100 hi 5 n 5 2 are 10 0 pakat oma hian 5 20 are 100 ti na ti chuan helai 1 hi 1 by 1 ang ani ta 1 le 20 a hian LCM kan la ka ngai tha ni heta numerator 1 lo ma draw cancel khan 1 a chu ka ma 20 chu ka an denominator ve ve hi an LCM kan la ka ngai ta ni 1 le 20 ang LCM nian ka ti chuan next en tai la amount 13891.50 by 12,000 equal to mo amoy LCM 20 kan nei ta ni ti chun kan en leng ha tur chu helai en le tang le lai en leng le 1 by 1 a denominator 1 en tai la 1 hian eng number nge ha multiply ang 20 chuanan nge ne 20 kha ni mai ta ni mo 1 into 22 20 kha chunga multiply angai 21 is 20 mo chuwang chuan 20 kha kan multiply ang chunga 21 is 20 plus aning kala plus oma te chon 1 by 20 kha ta hin om ta 20 kan hen ve lenga 20 hian eng number nge multiply ang LCM 20 multiply chuanan nge niang 1 hi ni ta ni 21 is 20 mo amamo a multiply 20 chunana multiply tur kha achunga multiply le angai kha 1 into 1 chu 1 mo chu nge kan nei ta 20 plus 1 kan nei ta ni divided by LCM kha 20 mo te chuan 20 le 1 hi kan belanga next nang 13891.50 by 12000 equal to 20 plus 1 by 20 to the power n more time ma kan zon tur khani ta ni ti chuan kan hriat tur pakhat le chu helai hi ta het point om ta ni point hi heti kan sel loin da bo khan chol sam don ta ni point hi da bo ta ila nge dang lam na omang kan ti chuan da bo chiang le next ta hian 1389150 point on to lo ta ni mo 1 zo akhan nge dang lam om tur kan ti chuan a numerator a point kan da bo chuan point nung lam panga digit om za kha an moya 0 kan da ngai ni 100 ang ani mai lo ti chuan point nunga digit ni om ta 5 le 0 ti chuan point kan da bo chuan moya 0 panin a pung ang en chinang 1389150 divided by 12,000 kha ma kha ni ta tuna chuan en zang niang 12000 0 kha pani na pung ta ni hete kan zom lo pon into 100 po ti la adik tho a numerator mi point kan da bo chuan a moya 0 kan da del point nunga digit om za kha tuna entina an moya point om ta se point da bo don ta la a chung lama 0 kan da belang an kha khleng ti na ni chu mase tuna chuan a numerator a point oma point nunga digit ni oma point kan da bo chuan an moya 100 0 pani ha kan belangai kan da telangai kan zom mangai ti na ni chu equal to
ta 20 plus 1 chu 21 by 20 power n mo in ka chu kan zon tur ani kha ti chuan helai amount le principal kan da tu na hi a chote thei dan da na kan chote le phot ka ngai ta ni ending ani ang masa chuan 0 ha kan photela ti kan 0 pakhat chu kan se ngal phot thei ta ha ti chuan chu in a thei ngem nghe 3 in nghe 5 in chu chuan thei lo ta hian 5 po ma chu bang chuan 5 in ting al mai ang 5 2 are 10 no 13 na 10 ka lak chuan 3 alo ma 38 ani ta ni mo ti chuan 38 hi 5 an nei ber tu nge niang 5 7 are 35 mo 5 7 are 35 38 are 35 ka lak chuan zangelo mang 3 mo 39 ani le chia ta ni chuan 39 chu 5 in or 7 tho 5 7 are 35 39 are 35 kan lak chuan 4 ala bang le ta ni so helai mi nei hen 41 ani le chia ta 5 8 are 40 mo 41 are 40 kan lak chuan 1 om le ta ni so helai mi nei hen 15 ani le chia ta 5 3 are 15 mo ti chuan numerator chu 5 it kan cancel zo to ta at mai kan kat ve le ang 5 in 5 2 are 10 12 are 10 ka lak chuan 2 lo ma 20 ni chia ta ni chuan 20 chu 5 in 5 4 are 20 chuan chu ran sang e lom don pathum mo pakhat pahnih pathum 24,000 kha kan nei ta ni ti chuan hei hi anh nghe cần xe lắng chuyên cần cắt thấy em 5 xuân thầy to lâu á chuyên là cắt thầy to lâu bốc á chuyên cần xe tụi mong không mỗi cắt mất tay là 3 8 are 24 0 pathum 8,000 là số ta này chuyên cần xe chuan cho nên numerator chuyên cắt tụi về là 3 9 are 27 chuan 27 kan la to 73 them 3 or 3 2 or 6 ani le chia ta ni 7 or 6 kan lang chuan 1 ala banga helai min 18 ani chia ta ni ti chuan 3 18 chu 3 ang e mang 3 6 are 18 chuan 3 lo ma 3 1 is 3 te khan kan cancel la ala cancel thei ngem 9261 by 8,000 thei to lo ta ni ti chuan 9,261 by 8,000 equal to 21 by 20 to the power n kan nei ta ni ta hian 9261 by 8,000 hi eng square ve nge mo eng cube ve nge ani ti kha kan next kan zon tu chu ni ta ni ti chuan all sum deuh chu ta hin square ve amo cube ve eng emani eng number emani square ve ani lo pon cube ve ha kan zon chuang ai ta khata kan zon na khan bracket chunga mi kha 21 by 20 a chuak tur ani a chuak nge tur ani a chua lo chu kan chok sual kan chok tik lo tin ani maya helai mi ang piang hi a chuak nge ya chu wang chuan all sum deuh chu 21 le 20 hi khoi mo zok hi cube amo square zon nan khan ban tang kai mai tur ani bang tang khai chin de hiam 9261 eng square nge eng cube nge ani ti kan zon anga ya 8,000 hi eng cube nge au ni lo pon eng square nge ani ti kan zon anga ya chu bang chuan bracket chunga 21 by 20 a chu angai boka a chuak nge do na chu bang chuan 21 amo 20 hi square amo cube zon nan khan man kan bang tang kai ang 20 hi mang tang kai tai la 20 square ta hian 20 multiply 20 sang nge niang 400 a chuak ta ni 400 the chuan 20 square chu 8,000 chu ni lo chiang chu bang chuan 20 hi bakhat multiply leang ti hian 20 cube ani ta hian mil thei ngem 0 0 0 2 0 are 0 2 0 are 0 2 4 are 8 ti chuan 0 0 0 8
23 pathum kan multiply chun 8,000 a chuak ta ni mo 8,000 hi ti hen kan ziak thei 8,000 aya khan 20 cube ti hen kan ziak thei ta ni mo chu tiang chia chuan heta 20 kha cube ani ti kan hmu to chuan 21 cube po kha 9261 ani ron chiang hriat tur ho kemo zok zok hi izon to chuan pakhat zok zok po kha a cube mo kha ani ve reng don ho ta hian tu 19 square pu chuak ta i lang chuan ta a chunga po khan square chuak lon ti na mo 21 ni proof ve le cheni la 21 into 21 so engzang ye chuak ang 4 1 a chuak ta ni square chu ni lo wa multiply 21 ti le tai la zang ye yang 1 1 are 1 mo 1 4 are 4 2 8 8 1 6 12 9 mo 21 cube 2 9 2 6 1 chia chia khalo ni ve le ta ni mo chu ai nang chia chia kan ti kha hi kan rap lok ka nga 8,000 kha 20 cube ani ta mo 9261 9261 kha 21 cube ti kha kan mu chuak ta tu na chuan ti hen kan ziak thei ta ni 21 by 20 9261 kha 21 cube ania 8,000 hi 20 cube ania ti het kan ziak kang bracket ta ta hian cube mo equal to lelama khan nge kan nei kha 21 divided by 20 to the power in hian ti chuan le bracket chunga me kha ainang ve ve to ha kan se lang 21 by 20 21 by 20 mo kan se ta ni ta nge la bang power 3 kha lo ma 3 equal to ta n kha lo ma mo n kha chu nge kha year kha ni ta ni mo tu na chuan thian kan conclude thei ta therefore record time req record time equal to 3 years. Zawhna parukna chuan the difference between the compound interest and simple interest for 2 years at 10% per annum is 50. Find the sum around the time. Enge azona omzia kan ti chuan the difference between compound interest and simple interest omzia chu compound interest le simple interest danglam na mo an difference chu 50 around the time time 2 years 2 miron pe rate 10% miron pe bok ta ni chu eng ching en miron zo an ti chuan find the sum around there sum chu enge kha principal find the principal ti angani p kha kan zona ngai ta ni chuan a question na aron soi angin the difference between compound interest and simple interest is 50 yen kan jek thei ta ni the difference between difference ka chu minus ti na khani ta difference between compound interest and simple interest is 50 mo ti chuan compound interest aya hian a formula kan jek thei ta henge compound interest formula kha amount minus principal mo a minus b minus ta kan la kha chun simple interest formula kha kan ti kha ati bera kan soi kha simple interest formula chu PRT by 100 kan nei ta ne equal to 50 lang aya the chun compound interest aya hian amount minus b kan manga minus mo simple interest aya PRT by 100 kan zir le ta ne the chuan adot le chuan amount minus b helai amount te hi a formula kan apply le angai ta ni enge amount formula kha helai e chi ngai tu ri ta ila amount formula chu p bracket chunga
1 plus rate by 100 power n ka amount formula kha ni ta ni amount aya khan a formula kan apply le ta kan ziak le ta chun minus p ta hian mo ti chuan ta minus om le a prt by 100 po kan la nei le ta ni ti chuan equal to 50 kan la nei a ti chuan a dot le a p a nge kan ziak kan ti chuan p kha chu kan zon tur ani ta sum ni ron zo awangin no ti chuan 1 plus r rate kan nei kha rate chu 10 kan nei ta ni ta 10 kan ziak kha by 100 power n i kan ziak thei kha time kha 2 years kan nei ta chu bang chu n i hian 2 kan mang le thei ta ni minus p minus prt by 100 ta khan p kha kan la nei lo ta kan zon tur ber ani wangin r le t kha chu kan nei ta r kha chu rate t kha chu time mo r kha chu 10 time chu 2 kan nei ta ni by 100 mo ti chuan amount kan ma sa tai la p principal 1 plus rate 10 mo by 100 power 2 10 by 100 kan chok te hem ti kan enang 0 pakhat kan selila tapos 0 pakhat kan selila engelom tuna hian 1 by 10 khalom ta ni ti chuan helai velan kan sel ta chung kan sel 3 lo mai kan sel ba hula apui lo wain du chung kan sel lo ai nang rek ni ka share to ti chuan 1 plus 1 by 10 ang kha ni ta ni ta hian 1 by 1 ang ani ta 1 le 10 na LCM kan la ka ngai ta ni enge LCM ni ang 1 le 10 na chuan LCM chu 10 ani ta ni ti chuan 1 hian enge amamo 10 multiply chuan kan ti chuan 1 into 10 chu 10 ani ta 10 kha mo ta ni achunga multiply angai 10 1 is 10 ta 10 kan ni chia plus maya ta 1 kha lon ta amoya 10 oma 10 hian enge omo 10 multiply chuanan kan ti chun 1 ani ta ni 1 into 1 chu 1 mo p 10 plus 1 by 10 power 2 mo minus p minus ta p r t kha r kha 10 ania t kha 2 ani ta ni 2 into 10 chu 20 p kha lon bok ta 20 p ang lo ni ta ni 20 p by 100 equal to 50 kan nei le ta ti chun a dot le a helai kan chok pumang 10 plus 1 chu 11 p langaya 10 plus 1 kha 11 by 10 power 2 po langaya minus p minus 20p by 100 equal to 50 ti chuna dot le chuan helai amount zone kha amount kan chok pumangai ta ni p 11 by 10 power 2 p chu square hen huam ve lawa bracket chu mi che kan chok pumangai 11 square 10 square plus 9 chena chuan 11 square te 10 square te kha chu in bel to ngei ka renga chu wang chuan chut se lawin kan je khal to pang 11 square chu zang ening 11 into 11 chu 121 100 10 square chu 100 10 10 za 100 121 p kha lom bok ta 121 kha chu 11 square kha nia 100 kha chu 10 square kha ni ta teng en jek thei ta ni 121 by 100 p minus ta p lom bok ta 20p by 100 po langaya equal to 50 ti chuan adot le chuan an denominator he kan edanga LCM kan la ta 121p by 100 kan neya ta p by 1 ang ani ta ni 20p by 100 ani ta equal to 50 100 le 1 le 100 ta hin LCM kan la ka ngai ta next a chuan ti chuan LCM la don tai la 121 by 100p minus p by 1 minus 20 by 100p equal to 50 kan nei ta an denominator 100 1 le 100 ta an pathuma LCM kan la ka ngai ta enge LCM nian kan ti chuan 100 ani ta ni LCM 100 kan nei ta ta hian ti chuan adot le chuan denominator ma separate en tai la 100 hian eng number nge amamo eng number nge multiply ang 100 multiply chuan kan ti chuan 1 he ni ta ni 100 1 is 100 khata amamo na kha chunga multiply anga ya 121p into 1 chu 121p kan nei ta ni ta hian 121p chana dot le denominator pani na
minus p by 1 mo at mo ya 1 om ta a 1 hian enge amamo eng number nge amamo helai 100 multiply chuan kan ti chuan 100 ani ta ni 1 into 100 to 100 kata amamo kha achunga multiply angai ta 100 into p to 100p ta kan nei le ta ni Techen adot lea denominator pathum na 100 kan nei ta ata hian 20 by 100p mo ya 100 oma 100 hian enge amamo 100 multiply chuan kan ti chuan 1 kha ni ta ni 1 into 100 to 100 kata amamo na kha achunga multiply vele anga ya 1 into 20p to 20p kan nei le ta ni equal to 50 It's 1 to 1p minus 100p minus 20p by 100 equal to 50 kan nei ta ni. It's 1 achunga hian numerator hi entai la 1 to 1p 100p minus 20p like term ni ta ni p de kan ni ta ni kan subtract thei minus don tai la nge chua kang za som ni pakhata za kan pai chuan eng nge ni p za som ni pakhata changa p za kan pai chuan 21p lo bala bang ta ni then rapa jek tai la 1 to 1 na 100 kan pai chuan 21 alom ta ni so ta 20 om le ta 21 na 20 minus ta ila jange chho kang 1 mo ta 1 p pakhata la bang ti na p za som ni pakhata changa p za kan pai chuan p som ni pakhata la oma p som ni pakhata changa p som ni kan pai chuan p pakhata la om ta ni 1p aka te wan ka zelan khena ngai lawa te hian p angin kan jek mai ta ni p by 100 equal to 50 mo p som ni pakhata changa p som ni kan pai chuan p pakhata la chuanga mo ta p pakhat kan nei ta ni ti chuan he kan nei ta enang p by 100 equal to 50 kan nei ta ni ti chuan azona en tai la find the sum around the sum kan ti kha chu principal ti na kha nei ta omje chu p hi amala kan da ngai p value kan zon don chuan 100 khong ai kalang equal to le lama kan sonang 100 hi anwa ya ta equal to le lama kan son chuan a numerator a chho don 50 into 100 engzang en yang 5000 100 into 50 to 5000 te kan jek thei 50 into 100 to 5000 rupees tan jek me rupees kan nei ta nei therefore record sum equal to rupees 5000 ole ti zong kha tun video a kan zer ho thei ti chu ani a ti chu a to pa zona hi in lo chok ve anga video en pain in lo chok anga uluk tawin enge mo zona te mo an she thiam lo te in nei chuan an hnuaia phone number a khan lo zo thei ani te khai hredon nia